KRISTA HRINGNUN Bung som pangana Kalhlen kut Zanriah ai gupta salatranga an chualai khan Israel faten Kalhlen kut Zanriah an eya pathianin anni hoka zalentir atiama ai gupta chung kotina fatir zong ti hlum anni tur thu ashil diama tiboral tu vantir kawin akal hlen theinan an kong kabia nga te chuan beram no tal thisen chu ta turin ashil vek ani an saltana hri omzia entirnan beram no sa chu hemmina changdoi dim tel lo nen nim kha nen zana eitur ani a an elai chuan an za in kalmai thei turin anin pe tur ani a an phekhok te bunin an tiang te po an keng reng tur ani lalpa shil angin an tita a tin chumizana nge chuan ai gupta lal chuan zalen na an chhuat theina thu ape a zinga chuan ramtiam lampanin an kaltranta ani chu wangin Israel fate chuan kum tinin ai gupta an chhuat san zan champha zela Jerusalema Kalhlen kut an mangzia thin ani he kuta hian chu tinin beram no sahem min le chang le nim khanen an thla tu ten ai gupta a anti angkhan anti zel thin pathianin saltan atanga ami te azalen tir thu te chu an fat te nena an thil thin ani KRISTAn azir tir te nen Kalhlen kut an man hun tur chu tuna alo thlengta a ti chuan chumi atan mun tur zonga Kalhlen kut Zanriah lo buat sei pe diam turin peterele zohona atira chu tiang huna chuan mipui tam tak Jerusalema chuan an local khom thina chu wangin Kalhlen kut chim turte lo mi khwal turin tual chung mi te chu anin pe thlap thin ani peterele zohanan khopui ko thler an thlen huna mi pakhat tuibel pu an to tur thu chandam tun ashila ani chu a ina anzui lu turani a tin chu mi thatak nena chuan zirtir tu chuan ka zirtir tenen Kalhlen kut Zanriah kan eina tur mi khwal pindan chu khoya nge ati ti zon tro ti in ashila luka bungsom ni pani chang som pakhat chumi chuan pindan chung nung zau tak bungro omsa alo ko mu anga chuta chuan Kalhlen kut Zanriah chu an buat sei tur ani ti chuan chandam tun asoi ang chi in alo om tam feka Kalhlen kut eina chuan zirtir te chu KRISTA hovin an oma ama hova hetinga kut an man thin chu hunhlim om tak ani thina ma se tun tuma chuan aril ru alungai em ani atopa chuan lungai takin an hnena kathil tuar ma in he Kalhlen kut cho hi eipui cheu kadu em ani ti in ashil ta hloma dokana chuan wine thlum thatak a oma tin nova bunchuakin lom thu asoya an hnena hei hila ula in semra u ka hrila cheu tuna china pathian ram alo thlen ma lo zong grape fruira tui hi ka in le to don lo ani ati a luka bungsom ni pani chang som panga tanga som pariat hei hi KRISTAn azir tir te nena an einu nung bertur chu ani a Kalhlen kut nu nung bertur po ani bok KRISTA thina mipui te nena zirtir turin beram no chu tal ani thina KRISTA pathian beram no chu khovel sualtana tal ani hun chuan athina entir tura beram no tal atul to don lo ani judaten KRISTA an narna anti chiana anti hlum khan he kut a hlutna le poimo na petu berchu an nartel veka chuta china chuan Kalhlen kut an man thin po chuan hlutna anei to lo Kalhlen kut in thoina a KRISTA a hantel ve chuan a in hlan na nung bertu ropui tak chu aril ruwa alo langa cross lim chuan a hlia chu na a thin lung chu hriom tual na in atina a ama muak tu hriom na zong chu a muveka chandam tuma alo kal chan mihring ten ama chunga lomna chang an hriat lo na le nun ron na an lan tir tur te po a hreveka ma se ama lama tur na chu angai to chuang lo ma ni chandam tu nar tu ten chatua na boral na an chang tur chu poi ati pui ber ani
a zirtir te a ngai to na chu a thin lunga a khat tlata sheom a tuar zo no in sual do turin khovela kalsan an lani don ti a hria a an zinga a om to lo hnu po a an thin lunga an chamti reng tur thu tam tak hril tur ala nei chewa chung zinga thil tam tak chu a thi ma a anin to khom hun hnung bera hril hriat a be sei ani ma se tuna chuan a hril thei ri lo ngai thaturin an la in pe ri lo ti a hria ani an zinga in hialna alo omta KRISTA chu lela siam thuai ani an ringa an za in alal rama din munsang ber chu chan an du thewa chu wangin an in isik ton thema an thin ur hlur hlom reng mai ni buaina chan dang pakhat ala om ruai thena chia hlo ten chim tu te ruai kil tu te kutsil dana an nei ang chuan tuna po anin pot sei diama tui bel le cho tol le hruk puan te chu kesil na atan bot sei pe vekin a oma ma se tu ma chia hlo an om lo chu thil chu zirtir te ti tur anitlat ni ma sela zirtir tu ma rengin an zirtir puite chia hlo ni an tum lo ngoi rengin do kan bula thut mun an rim tlat thewa engtin nge an ti don ti mu tumin isuan angak renga chuti hnu chuan ama nge chu do kana ta a tho chuaka tin hruk puan avenga cho tola tui abuna zirtir te ke asil tranta a anin hnial chuan an tilung ni lo hle a ma se na takin azil haw hlom chuang lo a zirtir te zinga chuan chia hlo ang rong bolin a hmangai na a entir ta a rong a han bol zo chuan an hnena kei in lalpa le zirtir tu ma in ke kasil chuan nangni po in ke in sil sak turani in chunga kati ang hian nangni po in ti vena turin kati mu cheu ani si a ati a zohana bung som pathum chang som pali le som panga hetiang kong hian an in pui ton tur ani ti KRISTAN azirtir hloma ma ni tana din munsa berzon ai chuan an unaw te rong bol sak an chak jok turani tran pui ngai te le misual te tran pui turin leya alo chenga ati anga ti ve turin mindu ani zirtir te chu anin isik ton them wang le ma ni ma an sial na awangin tuna chuan an in za puya an thin lung chu an lalpa le an ma ni ho in mangai ton na in alo lo khata tuna chuan KRISTA zirtir na chu an ngai ven theita ani do kan bula an lo om reng lai chuan isuan chang chu ala a lom thu soya phel pa in an hne na ape a an hne na hei hi ka taksa in aya pek tura chu ani mishriat rengnan hei hi ti thin ra u ati a tin Zanriah zo in chutiang bokin no chu ala a he no hi ka thisena thutlung thar chu ani in aya chuak tura chu te in luka bung somni pani chang som pakwale somni Bible chuan chang chu in eya no chu in apiangin alo kalle ma lo chuan lalpa thi na chu in entir thinani ati korin thon khat bung som pakhat chang somni paruk changle wain chuan KRISTA taksa le thisen ai a o a chang chu phel ani angle wain chu bun chua ani angin cross a chuan KRISTA taksa chu ti ke ani a athisen chu min chan dam nan aluang chuaka chang chu kan eya wain chu kan in hian hei hi kan ring ani ti kan entir thina kan sualte simin KRISTA chu kan chandam tu atan kan pomti kan entir ani zirtir tu chu isua hova do kan bula an thut reng lai chuan isua chu lungai takmel pu in alalang renga chumin aron bo tahloma ti chuan ngoi thiapin an eita a atopa isuan ti tak mavin ka hrila cheu in zinga mi pakhatin mi mantirang atita a chung thu awang chuan zirtir te chu an hnuaia makti takin an oma an lalpa chunga ngai to na sual limthla an nei le nei lo anin enfia tranta a lalpa keima hi emni ti in amal malin an zot ta thewa juda chau chungoi rengin a oma heiwang hian juda chunga an mit afuveka en big ani ti a in hriat ve le ani po chuan
zirtir tu keima hi emni a han ti ve ta a ti chuan thu tak khun deuh main i suan ni e ti in a changa mathaya bung som ni le paruk chang som ni pakhat ni nga Juda ke chu i suan sil sak to ma se chu chuan chandam tu chu a hmangai zual tir chuang lo Kristan chia hlo na a han thok tur chuan ati thin ur zuala KRISTA chu lela siam ani don lo ti a han hriat chuan mantir atum zual sawa athil tum chu hriat choin om ti a hriat po in chu chuan hlauna anei tir chuang lo athil tum hlen chuak turin thinrim eng phiarin anni ho chu a chua san ta thuai zok ani Juda a han kal chua chuan an za in an thol hop mai chandam tu mel alo enga tin zirtir te hne na ta lungai na akyang ta KRISTA chu achangin azirtir te nen tuna chuan an ti ti thina apa ina an tan mun siam turin akaldona tin ama hne na an ma ni hruai turin alokal le thwai don ti a hril hloma an ma ni akal bo san hlana an zirtir tu le thlamuan tu atan tharau thianglim chu ron tir atiama ama minga dil turin le an dil phot chuan pek an ni nge tur thu a hrila sualaka humhim an ni nan le a hmangai hlom anga anin hmangai ve theina turin an tan angin sak bok ani zirtir hmasa hote adil sak ang bokin keini po i suan min dil sak ve a heng hotan chawangin sak kanilo an thu awanga keimilaring turte tan po a ngen sakani an za apum khat an ni nan kapa nang keima a i omle kei nang ma a ka om ang pokhian an ni po keima nia an om na turin nangin mitir ti khovelin an oi theina turin zohana bung som pasari chang som ni atanga ni thum